Chhantea Pautu YouTube channel ah kan lo lawm a che. Kum 2010 April thla khawlum vang lai tak a ni. Keini Kohhran Thalai chu ram pum huap conference ah chuan kal ve tumin khawthlang lam kan pan a. Kan tam lem lo bawk a, bus ah chuan kan khat mawi tawk vel chiah. Kan zingah chuan tlangval pakhat kan Kohhran a mi ve tho hi a rawn tel ve bawk a. He pa hi Champhai District lampang a mi niin khawmpui kal ve tur tho a ni a. Ani tan khawchhak atangin khawthlang han ban tlang kha a huphurh awm si a. Aizawlah lo riakin kan bus ah chuan a rawn tel ve a ni. Tlangval senior tawh lampang niin a inchei dan leh a hmel vel chu a thingtlang ngawih ngawih mai a. Khawpui nula bula motor chuan chu nuam a tih hmel hle hian ka hria. Ka u hmeichhia leh a thiannu chu kan hmah thuin kei chu a hnung ber seat thiante nen kan thu a. Kha thingtlangpa leh ka u thiannu chu an thu dun ta. Chu pa chuan nuam a tih hmel lutuk. A inchei dan ka en a. Kamis dum ban bul leh smart pant a ha a, mahse slipper a bun leh daih. Tunah kan kal chauh a, kamis leh smart pant te a ha nghal nia. T-shirt leh kekawr bul te a nei lo nge ni, a ṭhing lutuk chu a rukin ka nui ka nui a, kan inkheuh a, ani lah chuan kan nuih tih a hre der lo. Nuam a tih hmel nasa a rukin ka hmu sit a, ka nuih sawh a ni ber mai. Ṭhiante nen chuan kan inhrilh ru a, kan nui kan nui a. Chutia tlan ve ta char char chu tlaiah kan tum ram chu kan thleng ta a. Khaw danga mite pawh lo thleng tawhin kan inchibai sap sap hlawm a. Thlenna in turah naupang pahnihin min hruai a. Kan khawmpui kal chu nuam kan tiin kan kham lo hle mai a. Kha thingtlang pa pawh kha kan hmu leh zeuh thin. Nuih loh a har thin khawp mai. A thin ngaiin a la thing reng. A tawp zan a ni a. Pandal hnung lamah chuan thiante nen kan veng nula te nen thingpui kan in ho va. Chutih lai tak chuan kha thingtlang pa kha min inti hmel hriat tak hian a rawn kal ve a. Min rawn biak pawh tuman kan chhang duh lo va. Kal ang u kan tih chuan an tho va kan kalsan ta daih a. Khatiang ṭhing lutuk kan kawm paih reng reng lo. Thingtlang a mi emaw min ti palh ang. Kamis lian leh a kekawr fit loh lutuk kha a la bilh zui. A pheikhawk lah kha amah pumpui kha a ṭhing vel vek. Lak tlak a awm lo. Zan kan han mu a, a tuka haw tawh mai tur kan ni. Haw kawngah khan chawlh emaw tui chen vel an sawi ri ve deuh khan ka hria. Tui chen haw chu a chak awm khawp mai. Ka cheng khat tawh bawk sia, ka chak khawp mai tih vel chu ka ngaihtuah vel mai mai laiin ka lo muhil a. Zing khua rawn var a, tuk thuan eikham chuan hawna tur bus kan pan ta sap sap hlawm a. Mikhual haw ve tur te nen chuan kan inpel sup sup a, a then an inchibai a, a then an lo inbai bai lawm lawm bawk a. Tichuan mahni khaw lam chu kan pan ta sap sap a, kha pa bawk kha kan hma a thu leh ta. A dress lah chu a ngai te bawkin maw. He pa a lo tel ve hi chu aw. Kan kohhran min ti ṭhing vek alawm, a dum bawk si, a hmai lah chu a bawl kheuhna hnu hma a dum a tam bawk si. A la ler ve khang lang zui elaw. Awi. Kan tlan zel a, ni a sang ve zel bawk a, a lum telh telh a. Mamitah kan in ei puar a chhun a ni tawh. Kan tlan leh zel a, dap chhuah kan thleng a, tut luiah chuan khua lum em vangin chen kan tum ta a. A then an bazar bawk. Lui lam chu kan pan ding nghal chat a, mahse tu vak mah an rawn kal ve lo. Mahse kha thingtlang pa leh kan kohhran nula pakhat chu rawn kal ve in lawng pahnih a lo awm a. Lawng pakhatah chuan kan chuang nghal a, pakhatah chuan an pahnihin an chuang ve bawk a. Luituiah chuan kan inkar phei vel a, nuam kan tiin chen ngei ka tum bawk. A lum em a ni. A thuk leh thuk loh ka ngaihtuah lo. A chung leh lawn atang chuan ka u hmeichhia chuan min rawn au vak vak a, Cheng suh aw, cheng miah suh, a rawn ti nasa. Mahse, ka ngai pawimawh lem lo va, chen ngei chu ka tum tlat tho. A kam sirah chuan naupang pali vel hi an lo cheng a. Chulai chuan lawng atang chuan kan dive thla ta pur mai a, mahse ka rin ang a lo ni miah lo mai. Naupang ho kha ban pil vekah an lo cheng reng a ni tih ka hre ta. An mahni pawh kha khawnge an awm ka hmu tawh lo. Tui ka hleuh thiam emaw ka lo ti a, mahse ka lo thiam lem lo khawp mai. Ka ke chuan engmah rah tur a neih si lo vang chuan ka tal buai tan nghal der chu a ni mai a. Ka piah lawnga inkar kha pah leh kan kohhran nula te chuan tui ka tla tih an hre miah lo a ni. Nula zawk chu a hmingin ka ko vak vak a, mahse an hre thei miah lo chu a mak ka ti a ni. Ka uin cheng suh aw a rawn tih te kha. Ekhai. Ka thi dawn a nih hi ka rilru chuan a ti a. Ka mang ang hle a ni, ka hah tawh, ka chau tawh bawk si. Ka pia mite lah chuan ka koh an hre thei si lo. Ka thihna ai tur a nia nge? Ka thi ngei dawn a nih hi. Tihian ka hnuk a chah hunah tui chhungah ka pil phawt ang a. Tui chhung thuk takah chuan tlain lui luan dan ang chuan tui chuan min len thla ang a. Bus-ah ka chuan ve lo vangin min zawng ang a, min ko vang a. Luiah khan ka cheng tih an han sawi ang a, tichuan luiah ka ruang chun zawng ang a, tu mai pawh chu an ngui em em ang a, ka u phei chu a tap nasa ngawt ang. Ka chhungte an han hrilh darh ang a, ka chhungte tah nasat dan tur chu an khawmpui rawn haw lam tuia chenga a tla hlum tiin kan vengah ka chanchin chu a thang ang a, ka ruang zawng turin ka chhungte leh Mi tlawmngai ho an rawn kal khawm bawk ang a. Mahse Pathianin ka thih a la phal lo. Thi thei ka la ni rih lo. Hei hi ka inhmuh chhuahna hmanrua a hmang a lo ni. Ka thih dawn tepah chuan kha thingtlang pa ka hmuh sit leh ka deuh sawh, ka nuih sawh khan min rawn hmu ta hlauh va. A meng phawk a, ka tla ni tih hriain a kutin min rawn ban nghal a, keipawn ka lo ban ve bawk a. Tichuan min chhan chhuak ta a ni. Ka van thi hman teuh tak em? Tichuan bus ah lutin tukverh ah chuan ka tak a, kan tlan leh ta vang vang mai. He tlangval ka hmuhsit em em hi ka tan chuan min chhan chhuaktu ni vangin van tirh koh mihring a ni. Pathianin min chhan chhuaktu tur leh ka inhmuh chhuah nan kha pa kha a rawn tir a, ka tan chuan van tirh koh mihring a ni. Khata tang khan Kei aia hniam zawk leh harsa zawk, pachhe zawk te hi kan tana mi tangkai tak an lo ni thei reng a ni tih hriain tumah hi ka hmusitin ka nuih sawh tawh ngai lo. Keini aia hniam zawk te chu tanpui ka chak tawh zawk a, kha ka tui tlak thu kha tu vak maiin an hre lo. A hretu pahnih lah khan engmah an sawi si lo va, engmah ka sawi duh ta lo law law a ni. A hretu pahnih lah khan engmah an sawi si lo va, engmah ka sawi duh ta lo law law a ni. Kum a vei dawn ta reng mai a, tukhat chu Vana pa hall ah eng emaw tiin ka kal a. Ka haw lamah chuan Zodin Bridge ah ka chho va, mi an lo awm nual a. An ruih hmel hle, a tawpah chuan bang nghengin mi pakhat hi a lo muhil a. A cherin a dang em em a, a dam rei tawh dawn lo tih a lang reng. Mi chuan an en liam mai mai a, keipawn ka en zuai a, ka kalsan leh mai. Mahse ka rilruah hei hi a awm zui a, keipawh kha thi mai tur min rawn chhan a nih kha. Tuia ka tlak hlum tep lai khan chhantu ka mamawh hle nih kha. Kha tlangval pawh kha a dam rei tawh hmel si lova, chhantu a mamawh ni tiin ka ding chawt a, ka hawi let a. Zodin Bridge lam chu ka pan leh ta nghal a. Chu tlangval bulah chuan kalin kaihthawh ka tum a, mahse tho thei lo. Chulai vela mi chuan awmna tur a nei lo, a chhungten an hnawt chhuak tawh tiin min lo hrilh a. Tuin a lu te chu kan lei a, a rawn harh ve ta deuh. A la rui lutuk a, ka kuah a step ah chuan chhukpuiin taxi ka chang ta a. Ka lo phar a tichuan ka nin lam ka panpui ta. Ka chhungten chutiang ka hruai lut chu min hau nasa mai, a rui bawk si. A be vel luam a, a duhna hmun hmunah a kal kual a. Ka room ah hruai lutin a thianpa emaw min ti vel. A hnuah chuan a muhil leh a. A muhil tui lutuk chu a hna ring hle a ni. A kekawr ipte chu ka zen sak a. Syringe leh number four tlem hi lo awm a, a ipte leh lamah chuan sleeping pills a lo ak nual bawk a. A number four leh a hriau chu kan vawk chaw chhumna maiah ka hal a, sleeping pills erawh ka dah tha a. A tuk khua a lo var a, a indap nasa hle. Thil awm dan te ka hrilh a, a damdawi ka hal sak vek thu ka sawi a. Chaw te kan ei tir a, kan inah chuan awm ve rih turin ka ti a, ka room ah chuan awm tirin ka chhuahsan ta a. Mahse ka kal thui hman lo. Hetiang ho hi chu rin mai mai loh tur a ni tih ka rilruah a rawn awm thut a, ka let leh ta a. Ka room ah ka dah si a, pawisa ka dah bawk si. In ka lut a, ka room ah ka tlang nghal a. Ka rin ang ngeiin almera lo inhawng a, pawisa a lo bo vek. Ka chhungten a rawn chhuah lai an hmu lo. Tukverh a inhawng a, tukverh ah chuan zuang thla in a chhuak a ni ngei ang, a sang vak lo bawk a. Keipawh ka zuang thla ve nghal a, kan huan mawng atanga thenawmte huan mawnga a phei lai chiah ka hmu a, ka um thla vat a, ka hruai chho leh ta a. Damdawi a chak lutuk hrehawm a ti a, mikhual room tura kan tihah chuan kan awm tir a, intihnat theihna tur thil engmah kan dah lo a ni. Cctv ka dah vangin ka room atangin a awm dan chu ka en a, a safar chu hrehawm a ti hle. Zana mut theih nan sleeping pills chu mum thum ka pe a. A chanchin min hrilh dan chuan damdawi tih nan a chhungte pawisa a ru reng a, an inchhung bungrua a hralh zo ti tih tawh si a, a chhungten an hnawt chhuak ta a ni. Damdawi chu thih chilh tawp a tum a thin a. Muthlum daih tumin damdawi chu ti thin mah se a thi thei thin si lo. A vak a vak a, a hmuh hmuh a ei a, a duhna hmun hmunah a riak thin. He a nun hreawm leh hahthlak tak atang hian chhuah a chak a, puitu a mamawh a ni. Amah mai chuan sualna tuipui atang hian a hleuh chhuak thei lo, puitu a mamawh a ni. Keimah ang chiah kha a ni tih ka hria chuvangin he tlangval hi chhan chhuah ngei ka tum a ni. A damdawi safar chu a tuar a, zanah erawh a sleeping pills kha ka pe thin a, a muhil ve thei deuhin ka hria. Chutia kar khat vel muang lova kan inbuaipui hnu chuan a ziaawm ta deuh a. A muhil ve bawrh bawrh a, chaw pawh a ei ve thei ta deuh. Kan inah chuan kan awm tir tawp a, khawiah mah kan chhuah tir duh lova. Ka nu nen eirawng an bawl dun thin a, kar hnih vel a liam hnuah tlangvala pawh chu a biangte rawn thau tan a, a chaw ei a tuiin a bar lian thei hle a. Ka lawmin Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Thla hnih vel kan awmpui hnu chuan a taksa pawh a pangngai ta vek a, an inah chuan ka hruai haw ta a. Ani erawh a zak ang reng, mahse a chhungte chu an lo lawmin an lo kuah nghal a. An chhungkua an lawm avanga a mittui tla chuan keipawh ka mittui a ti tla ve hial a ni. Hun a liam a, tlangvala nen chuan kan inbe reng thin. Speaker zuiin rawngbawlna an neih thute min rawn hrilh chuan ka va han lawm tak em. Heti hian a sawi a, I chungah ka lawm tak zet. Sualna tuipuia ka pil mai tur min chhan chhuak a, min tuam hlawmtu i ni. Ka tan chuan nang hi vantirhkoh mihring i ni, min ti ve hial a ni.